neih fagril bom hlutsaktute channel kan lo lang le ta tun trum chu vorin kan in vor lut thuai mai a chan chu kan hre thawanga hei khovelin nga hlel em mai euro 2023 khel hun alo ne tareng mai damrei nga thil kan ti kha kan lo thleng le tareng mai ania chu wangin pathian hnen a lawm thu sain chang hre tur kan ni ole zanin a hian abul tannan masapera zan lai dar som pahnih le chan ve a hian Italy sap tong thiam ten Italy an ti le Turkey ten machro pui tak an khel dona chu machro pui tak tiro pui zualtu tur player mu nom bik tur te le be bom tle ma zong kan an rut thuak dona ni kan hria theu in hripui wangin player te an khel namin an ha em a chu wangin UEFA lamin player somni pathum ni thin ka somni paruk ko an phalsak ani ti kan hriat vek kha chu mi te hming chu mal don chu na rei don lu tu a chu wangin aro pui zual tle in sai zuai tiang Italy lama hian an siban ngak Donnarumma a oma captain ro pui khialini yom boka abula ding tur bonucci po hi soi mai chi ani lo Marco Verratti thiam zia kan hria siro imabil goal thun thei zia kan hre bok Mancini en kol ma a Jen Piero Ventura en kol la chmun chang phalo Lorenzo Insigne ro pui zia kan hre don ni inalang chung chau lo po chu thatak takan oma soi sen vek ani lo Ventura nuaya molpo to World Cup sang ni som pariat an khel phak lo nu khan Roberto Mancini an ruaya tuna chuan an ro pui le ta em mai ni hi kum sang ni som pakua match som an khela an chak fai veka ni kuma match riat an khela chuta po chuan chak fai vek pokani ti gan riat kha chu mai la ni lo an lama gol som ni panga chaw la lut zui an tlar hnung a phui tha thok hle ti thret chian thei mai ome gol som nu pe ni panga an thun na ko hian siro immobile te Lorenzo Insigne te le midang anin rola chu wangin ni mal big gol thun thei an om lo te team than ni ti chiang em ani player som ni paruk lai jing a hian manager tan hian ko tur hriat thiam har khopin an tha a lu hai du hle ang ti hriat chu wang chuan Roberto Mancini po hian angai tuna se uluk hle ang ti rin oma zan ina player thlan tur ni arin om deuh te in thur chuak te ang siban ngak turin tunlai transfer boruak nei lian em mai kum som ni pani mi chau Gianluigi Donnarumma rondin arin oma tlar hnungah hian Alessandro Florenzi Leonardo Bonucci Giorgio Chiellini le Leonardo Spinazzola te ron rinom alaya hian tlar hnung pui thiam em ai Jorginho ada rin oma Nicola Barella mai thei ani rin om lo Manuel Locatelli le Domenico Berardi te Siro Immobile le Lorenzo Insigne ten bul tlar ma anon uaplum dona Federico Chiesa mel kan hmuni pon thilmak ani lawang an ming kan han lam chu tang rat po khan team to khir tak an ni don ti chu hriat nga la an tlar hnung a phui thale don ti chiang ngal em ani PSG tlarlai in nga na player thiam chuang Marco Verratti ro chu in hliam vain zaina hian larin ein lan thelarin om lova ma se ani tel lo po hian azuri hian la thatok em ani ti chu hriat thei mai ome tlarma hian gol khung thei Immobile te Berardi le Insigne te in kophi mu nom don ti chianga
lo thlir bik a fuang chuti rual chuan Nicola Berela thiam ziaing tikong main soi mai a thiang lo Inter Milan in beiseina sang tak nena an lak lu Christian Eriksen an khel na hmun na chan theilo phah na hial khopa thiam ani wangin a thiam na zep thei ani lo an soi bel vak ngai na po om lo a thiam ani top mai ni lo thlir bik a fuang hetiang tournament lian knockout ta to phei chuan tlar hnung phui tha poimo a zuri hi tlar hnung nei phui tha em thin an ni ti kan hria kan soi tong khan siban ngak turin komsom ni pani mi chau mabak nei em mai Donnarumma ron khe aron din rin oma ramta na matcha lo khel tling to khialini rin om boka abula hian Bonucci a om bok ang ti rin om kan soi tongin midfielder tlar hnung pui thiam Jorginho in aron pui le boka an tlar hnung chu a phui thale don a chiang reng mai a khai khom nan champion tur rin kain ni hi thilmak ani lo ti top mai teng o Crescent Stars tian ko mai thin Turkey lampo hi an nep big don chuang lo ti an player te tangin hriat ani an ram li khot takan nei wangin an player te ram dang an khel chuak vak ngai lowa tunai ro chuan ram dang club liana an khel chuak nual to hei wang ringot po hian an nep big lawng ti hriat thei ngal mai ome Leicester tlar hnung in nga na kaklar sen chu an neia tin Juventus a khel phak ngat Meri Demiriel om bok an ni pani chau po hi tlar hnung tan in nga na tham an tling don ani Zuri tlar ma tan paltlang an harvia wangle likuan obbetu PSG lal khum chu saka Lille champion puitu Burak Yilmaz an lakol bok hetiang tournament liana hi chuan goal thun thei player Burak Yilmaz te ang hian poimo em ani yang Turkey nan nei hian van nei ati lo thei lo Italy tlar hnung phui tha em sutlang an pal dar tur velin rin tlak to kani ti chuli la khel dan atangin kan hre thei mai ome midfield a hian Milan tan khel mek hakan kala haknu kalhonak lu mole an ro puina nei le tumna Arsenalin an hel mek a om boka Leicester midfielder Cengiz Under le Lille midfielder ball pet thiam em mai Yusuf Yazisi a om bok chuwang chuan Azuri tan hian pawng po zuam ngot chi an ni don lo coach ton hriat nga em mai Sunel Gunes Hovin Azuri hian barak khai thut lawng ti a soilok thei mi lo ani chuwang chuan zanin in khel hi mai phal chi rual ani lo a zan lai ril trama in no por na tur ele in chop chunga TV ma thut na chang hria piang zan in chu mi van nei an ni mai don ani ole khati jong ka zan in match big kanan thlir thok thei chu ni sela ni danga kanon update zel don nia kan lawm in bye bye vek ule Inkhel an nuam vek